Khawnge tun tum chauh chu muang fan rain ti leh mai teh ang aw niang. Kan channel min lo ngaihhlut sak ve tute zawng zawng chungah kan lawm tak zet zet a, duhsakna chibai kan buk leh vek a che u. Kan rama ruk ruk hluar zia hi zep rual a ni lo a, sawi tam ngai loin kan hre vek bawk awm e. Khawi lai kila emaw mi thenkhat chuan ruihhlo ngaite vanga hluar a ni an ti a. Hei hian belhchian a dawl chiah em ka hre lo. Duh tak chawl ta Kel Liana tawngkam han hawh ila. Ruihhlo ngaiin ar pakhat a ruk chu mualpho thei ang berin kan siam a, mipui hmuh theih turin kan tarlang thin. Mahse kan thenawm lawk a, thla tel mipui chan aia nuai tel a ru thin te erawh chu chanvo pawimawh kan pe mawlh mawlh reng mai nih hi a ti a. Ngaihtuah chian a ngaiin a lungchhiat thlak hle. Mizote kan pui leh pute hun lai chuan rukru ngai lo leh hnam rinawm kan ni tih sawi a ni thin a. Hemi chungchangah hian inhnialna pawh a tam hle a ni. Tun tumah hian Pu Buanga thuziah hmangin kan rawn chhui dawn a ni. Kum sangkhat zariat 94 June ni 20 khan Lusai Thieves tih thupui hmangin hetiang hian a ziak a, Mizote zingah ruk ruk hi thil awm zen zen lo a ni. Ruk ru man a nih chuan a in leh lo a neih zawng zawng chhuhsak a, lal inah lak vek tur a ni a, amah chu khua ta hnawhchhuah tur a ni. Tu chhungkua pawh rukru an awm chuan an chhungkua chu khua atanga hnawhchhuah tur a ni a, rukru chu lo kir leh hmuh a nih chuan thah tur a ni tiin a ziak a ni. Kan sawi tawh ang khan kan pi leh pu te hun lai hian rukruk hi an lo duh lo hle niin kan sawi thin a, dik pawh a dik awm e. Rukru chu khua awm atan an duh ngai lo a, khaw chhung a ti ral ṭi an ti ṭhin. Chuvang chuan a rang a rangin an khua aṭangin an pet chhuak lawng lawng ṭhin a ni. Tu in mah kha tunlai angin tala leh chahbi hmanga kalh a ni ngai lo va, tala leh chahbi a neih miau lo avang a ni pakhat bawk. Thingfakin an kawngkhar kha an do mai a, an fehsan daih ṭhin a ni tih kan hre vek. Ka awm e. Lehlamah chuan tumah in rosum tam an nei ngai lo a, pem kual vel mai mai an nih thin avangin lal leh upa fing deuh lo chu rosum kawl an awm ngai lo tiin a sawi theih awm e. Chuvang chuan rukru tan pawh ruk tur thil hlu tak tu inah mah a awm ngai bik lo a. Chuvang chuan rukru an awm loh phah tih pawhin a sawi theih awm e. Kan hriat angin kan pi leh pute hun lai atang tawhin rukruk hi Mizote zingah thil sual lian tak a nih avangin a hremna pawh a na hle a. Phur khawchhiat ber lai pawh ni se chhungkua kut benga hnawh chhuah an nih avangin rukruk chanchin hi sawi tur kan nei mang lo. Rukru an awm ngai loh mai bakah rinawmna leh thawhrimna hi chhung tinin an inzirtir ber a nih vangin an khawtlang nun pawh kha an awm phah hle a ni tih theih awm e. Pu Buanga hian kum sangha ziriat 94 July ni 18 khan School Boy Thief tih thupui hmangin hetiang hian a ziak leh a, Pitar pakhat hian a fapa Chawngbawnga chu Pu Buanga te hnenah a rawn hruai a, lehkha zirtir turin a ngen a ni. Chu chu Pu Buanga'n heti hian a sawi a, Chawngbawnga chu kan bual fai a, thawmhnaw fai kan hak tir a, lehkha kan zirtir tan ta a. Ni thumnaah chuan kan nau chuan hma sawn dawn tan chauh em tih laiin kan chaw chhumin kan ar bo thu min hrilh ta a. Chawngbawnga belah chuan chu ar chu a hmul pawh sa vekin chhum mai theih tura a lo dah chu min kawh hmuh a. A tukah chuan Chawngbawnga chu kan ko a. Kan ar bo chu hmuh leh hmuh loh kan zawt a, mute in a la lai hmuh thu min hrilh a, school piah kan ar hmul tla pheng phung chu engtia lo awm nge tia kan zawh chuan sangharin kan ar a lak hmul a nih thu a sawi leh a, a bela kan ar chhum tura lo awm chu kan hmuh thu kan hrilh leh a, ani chuan awlsam te hian mipa naupang tu emaw in lo dah aniang a ti leh mai a, chutiang chuan a inpuang duh mai lo a. Tia kan ha kan han vuak deuh thak thak hnuah a inpuang ta chauh a ni. Kan dawp a, kan vuak hnuah an vengah min hawsan ta a ni. Chawngbawng a nu leh pa chu sipai ho lawi rual enkawlin Aizawl kul an khawsa ve a, vai ho bula an chet tlat rei tawh avangin hnam dang zia rinawm lohna leh thil sual tia dawt sawi mai mai hreh lohna chu an lo kai ve tawh a, thingtlang mite rinawmna chu an hloh tawh a ni, tiin a ziak a ni. Reverend Zairema sawi ka hriat ngei a awm a, a khaw hming erawh chu ka hre chiang chiah tawh lo. A thil sawi kha ka beng a verh em avangin ka la hre chiang khawp mai. Thingtlangah Presbytery inkhawmpuia kan an kalna vaihlo tui tak a hmuh thu leh buara ip khat a lei thu a sawi a. Lungawi takin Aizawl a hawn a, in thlen hnuan han dah tha tur chuan buara ip mawngah chuan lungtum leh bapui an lo hnawh tel thu min hrilh a ni. Hei hi kum sangha zakua 46 vel a ni awm e. Mizotei hnam rinawm leh taima tak kan nih leh nih loh chungchanga inhnialna a awm thin kan tih tawh kha. Lalhnuai zawng fian phel anga kan in an tlan them them lai kha chuan ruk ruk leh thatchhiat hi kan hnual suat a, huaisen tur leh taima turin, rinawm tur leh dik taka ti turin Zawlbuka leh chhungkua an inzirtir thin a. Pu Buanga sawi ang hian khawvel zau zawk daiin kan khawchhe te atangin sipai awmna Aizawl kan kai a, vai ho bel nawt leh chawchhumah te, leilaiah te, tirhkah te kan tang ta a, vai ho zia kan hmuh chu kan hnam zia ni lo mahse mahni tana hlawkna tur chuan ruk ruk leh dawt sawi te hi kan hreh ta lo a, vai ho zia chu kan lo kai chho ve ta nia ziah hi chhinchhiah tlak leh chhut zui tham tak a ni awm e. He thupui hi chuan sawi ve chiam thei turah ka inngai hran lo a, kan hnam zia hre chiang pawh ka inti thek lo. Chuvang chuan duh tawk mai ila. Eng pawh ni se kan tarlan duh ber chu Mizote hi hnam rinawm leh taima tak kan lo ni thin a, hnam dangin min hneh a, min chim tak hnu hian an zia kaina tha lo lam, mahni hmasialna lam hi Kan lo kai chho ve ni awm a Pu Buanga ziah hi kan tarlang mai a ni e. Chumi tichiangtu pakhat kum sangha ziriat 95 January ni sarih a a ziah hi lo ngaithla leh ila. They are the laziest days of men under the sun, and as to lying and stealing, the less said the better. No wonder the planters and others give them a good bashing sometimes tiin khawvela hnam that chhe ber nia hriat thu leh dawt sawi leh ruk ruk an hrat zia chu sawi tam loh hian a hahdam thlak zawk a ti a ni. Sawi tam loh hian a hahdam thlak zawk a ti a ni. Heti hian a ziah chhunzawm zel a. Bengali ho chuan hnathawk vil reng an ngai a, vil loh chhungin an lo chawl zel a. Zing atanga tlai ni tlak thlenga vin tuar tuar reng an ngai a, vuak thak thak reng an ngai. Thingpui huan neitute leh midangte pawhin an Bengali chhawr te chuan vaw fo thin hi a mak lo e. A chang leh an duhzawng eng emaw pek a thlem hauh hauh an ngai a, hna hi rim taka thawh tur an ngai lo reng reng a ni. Lawngpu te chuan minute tin hian mei an zu duh a, an zuk apiangin chawlh tur an ngai bawk a, khawngaihna nena enkawl chi an ni lo a, vin leh vo hrep chung zela chhawr mi an ni, tiin Mizoram hi Lalpa zawn chhuah ram tiin kan sawi fo a, a dik pawh dik awm e. Lalpan min zawn chhuah thuai na chhan chu Pu Buanga sawi ang hian hnam dang kan hmuh hmasak leh a hnu zela min awptu kha Bengali Babu te an ni a, an tawng pawh official language atan kan hmang hman tep a nih kha. An tawng leh zia kha kan kai tam loh nan Pathianin missionary te hmangin min chhan chhuak tiin sawi ila a buk thelhin kan thelh bik lo mahna. Nang eng ei ngaih ve dan ni le?